chung ko ui vul lai chuan Tualthahna rap thak tak cho hriat pui nge ni na langa mi thikiang chu tu po lo ni se uite chu a hriat than hle ti a chiang animal expert chuan ui chu to pa chuan atong tir theita ti dan phung pa nga yang ero ani lovani Florida a Palm Beach a hian mun pahni a oma mun pakhat zok hi khovela mi hosa ber te zinga then khat te chen na ani ma se chu ta tanga meltlem te a hla thung chuan in lo man pek tur tak ngial po har sat ve tak te an cheng thungani thenom tha tak anom lain thenom sual fe te po anom ve thawa sualna atama ami cheng te an tam lo ngai to in tharum manga poi khoina hluarin Tualthahna po athengun em ani ke thi le Jeffrey le mate chu nupa in ngei tak ni nan langa Palm Beach a hian in ro pui taka cheng an nilawa Jeff hi lir thei nuk son tu truck driver ania ke thi hi Walgreen Pharmacy a certified senior pharmacy technician in kumsom puruk zet lo thok to in he thil thlen lai hian West Palm Beach a hian district pharmacy in a thok me kani ke thi hi Jupiter Florida a selian in helaya tang hian high school po azo nge ni ke thi nu benita ripion chuan amak pa Jeff chu fakin Jeff hi kangai na a pathatak kani ati ke thi chunga po athae me mani dik tak chuan ke thi pon a mangaya chuwang chuan ke pon ka mangai ve ni ti in amak pa Jeff hi angai na thu a soyani kumsang ni pali ju ni sompanga khan anha thona tangin Jeff chu zandar sari vela lake park a an ina chuan ron hoa heni hi ke thi le Jeff te in nei cham voi som pakhat na ni nge ni chutia Jeffan in chungan han lu chuan mun tin maya thi sen lom noi mai chu hmuta 911 a call ngala amang an na a thlenta ani 911 operator chuan khalaya khan enghar sat na nge thleng le ti in Jeff chu aron changa Jeff chu thohuam le trapur chung chuan kanu pui hian hliam na taka tuar ani atia 911 operator chuan tunge hming ti in alo zot zata Jeff chuan kanu puin hliam atuar ani kanu pui hliam ani ati chul maya atonga hriat thei talovani phone atang po chuan athla phang hle ti hriat thei atrap na sa hle bok chu wange ni yang a o atangin 911 operator chuan mei chi mo lo ti mana o le kapi thok lavak turin kadu cheni borok hi blut la thochuk le ro chu tiang zel chuan a tha ha dam te khai atia Jeff chu a in suit fe ya a tho shok bok 911 operator chuan asma in ati boy chem ni aron tilia Jeff chuan ai ti boy la ve kanu pui hi chuata tlureng mai mun tina athi sen omani aron tia ke thi lu hoina lama bangsang lam deuh hleka te chuan thi sen perna satakina omani chu mai ni lavin atak sa omna tanga fit nga le fit ruk vela hla thuthleng le dokan te po thi sen chuan a per nuai maya thuthleng nuai zon phena banga te po chuan tamtham zetin boka ara pum tak zetani ambulance a thokte anlo thlen chuan ke thir lemi chu an han boi soma a thi ti puan ani ta a vok hlum nge yani a hliam atang chuan voi khate mo voi hne mo vok mai ni lavin aluwa chuan voi tam tak vok non nge ni na langa a mai le aluwa chuan duk tam tak mu tur bok aluru ke kar tang chuan a thuak polang hiala chu tiang ang hliam na tak siam thei tur chuan man roi nge morit ve tok tak manga vok chawin thei ani poi khoina hmuna chuan Tualthahna man ruwa mo ni lova a hliam hom ma atangin poi khoina man ruwa chu man ro bil lam chi a hmor lama kilruk nei ni in alang a ui vul pathum zinga pani te po na sataka vu kan nia ni kho shelavin ke thi ruang bul hnai maya chuan an hu bokani an luwa hliam na tak an tor wangin chungui te chu ni kho shelavin an lo ani nge yang chungui pani te ke pha le ke ya te chuan thi sen akai nui maya chu chuan poi khoi tu in ke thi wok chor lain poi khoi tu chu an lo be let ve niin an ringa an pani atang ko pin poi khoi tu chu an lo be rona poi khoi tu po chu a hliam ve nual the ni ti ngai dan chu an neya
uin an hapna hliam te awangin Tualthattu ti sen po a chuakna sa ve hle thei bawk ani detective te chuan ui ketin hmor te chu an tan saka an hmui vel te po chu an ruk sak boka hei hi a chan chu mi ina luru kang chi poi khoina ni ngai chuan ui te chuan mi sual chu an ketin a lo hamin an lo se ve theya an ka le tin kara te chuan mi sual ti sa themi mo thisen emo akaina bed ve thei ti nani an ui zinga pakhat ero ruma kal nanin alo oma ti nat ani ve lo thunga engwangin nge chu mi sual chuan ui pathum lai vulna in kher thlanga lut tamai nge ani angle thil mak tak chu ni ui tela an throlem em boxia detective Timberley chuan ke thi tan ro rel na an hlen chu ngei tur thu le poi khoi tu chu tu po lo ni sela an la zon mu ngei tur thu soin Tualthahna chu chhuichhuah an tum ru hle ni rin hel tur fum fe tak anom lo wangin sheriff department lam chuan chung lai hnai vaya cheng te chu tran pui tur angenin ke thi thalak chuan na le tran pui dil na le kha te chu an sim dara Tualthahna thleng chungchang engemo hriat an nei chuan an mani chu bepop wat turin an ngen bokani investigator te chuan poi khoinan lo hmu to thin dang zong ain ke thi le mi tual thina hmun chu adang lambi khleya atirin Tualthahna chu in roknakal sol wanga thlengnin an ngaya ke thi pasal je fa soidan chuan bungrabo chhun chu arangka chakle lunghluwa siam ke thi bengbe king ni te ania annu pomut na pindan chunga rawar zong zong te chu po honin alo ombok ma se chunga bungro omtero khoidang lam lavin an oma rawar chunga thomhno te chu ain the dan nga yang dik dikin an lo om thuap mayani tlere tam tham zet tela in chena do kan chunga a omvek boxi Linda O'Neill MD medical examiner chuan ke thi chu tlailam darri le chan vele darnga inkar ve la tha ni in a chu chuka Jeff le machu anu pui ruang muma satu ani wangin dan pa ngain rin helji nga chiertel ani ta Jeff le machuan anu pui tha ani hun lai vel chuan mundanga omangina in soya anha thona hmuna omin chu ta chuan Tualthahna thin lai velin a nge ni ti shet pui tu po anom nual nge ni rin hel dang am nei le ta thuaya police ten poi khoina hmun an en fi lai mek chuan nu pakhat Joy ti del in ti chu ron lang holin Jeffrey le manu pui hualangin aronin soya lusun mek mithita pasal chu abial nu in aron hnem ngot mai chu ania thil mak tak chu ani phot mai pasalin anu pui nen in lai chin na thatak an nei ti soita se chu tiang kara chuan abial nu emo anu pui hualemo chu poi khoina hmuna lo lang ta hlol mai sela thil danglam tak chu ani nge yang chuwang chuan thilenge motak chu a om nge ani ti achiang ani Jeff chu thuan han zo fia chuan Joey ne na in ngai zo nge ti a phabik lova ma se anin lai china chu top to angin a soi thung ani a soi zel dan chuan anu pui ne in kar bo rok thalo chu anin soi rem to a in khata cheng dun le turin anin rem to ani a thu soi le Joey ti de le ron lang hnuwa Jeff anen Jupitera khosak antum ti thu aron soi tamayero in person hle siani tuna chuan Joy ti deri po rin hel zinga atel veta ma se Tualthahna thlen hun laya mundanga a ti a soi chu ngai tu zu ngai viawani chunglai hnai vai maya restaurant pakhata waitress in athoka customer tam takin anha thona a line anlo munge boxia Jefa phone record chu anhan chui chiang le taringota chuta chuan phone record atangin rin hlel dang aron omle ta ani kha Tualthahna thlen ni tlailama khan Jefa chuan phone mangin me chethian dang pakhat bia kanaya Tualthahna thlen nuwa Jefan akol masak ber chu Lisa Ejebeli ani henu hi Joy ti del thlen maya chengania pasal pomlai ne le fa pahni ne ani bok police ten thuan han zo fia chuan Jeff Lemanen in lai chin an nei thin thu aron soi vele ta dik tak chuan ke thil le mi tha ani ma kar khat malam khan a pasalin dong da ataka Jeff anen an lo kho salaya phoka a pasal re ya soi dan chuan an kong ka pui chu a chhir honga anu pui le Jeff chu korpo hamu mal lavin thut thlenga an lo du na Jeff chuan ki kor bu lemo ki kor emo chu a hangei mai ma se kor halovani
moza po bun lavin phekhok po abun lo bokani tina soya reya mu rualin jefa chuan a thom hno te a tham khom wata atlan cheta ni jefa chu in hnung lam tuk vera a chuak ta a reya chu man mole chak takin a in lampani atlana ti chuan reya chu jefa chunga chuan a thin ur tak zetani jefa chu phone in avakola nima sela jefa chuan alo pick up lo a cell phone a chuan thu hnu chi in anin bul hnaya akal le emo a chung te hnaya akal le ani ngai chuan a tha tur thu message savan hnu chia a chung ko ven him nan chuan eng po ati du tur thu in a vo ta bokani chuta tang chuan an hu pha ka aronin lan le du talawa chuti khop chuan re chu jefa chunga a thin rim e mani ti an ria chuan police tinga event ani ta ngala an chui chian nge chu angai le don ta ani re le elisa e jebeli te chuan ke thi tha ani ni khan mundanga anom thuan soi ve ve a chuwang chuan len hlel zinga tel ani tari lo phot ma se Tualthahna thlen ni tlailam khera lisa in telephone manga jefa bia chu police te chuan angai na an shelo hle ani lisa i chuan in biak satlia mai ni na soya phone record atangin lisa i chuan chu call chu an chen nai na tang ngein a call chhuak ti fin fia ania ma se jefa phone record thung chuan ain soyangin an ha thona hmana a omlo ti chiang takin a tar lang thungani record atang chuan Tualthahna bul hnaya a ti a hria theya a phone signal in tower lo man chu anin bul maya omani chulai hmun chu anom na nia soina hmun kha ni lo tlat mai investigator te chuan in phaman zan lo thil dang hmu chua an nei le ta jefa soidan chuan anu pui ruanga hmu lai khan a ui bandit ta chu ruma kal nanin alo omni na soya ma se investigator ta chuan pindan chuat le khuma te chuan thi sen kai ui ken hiak tam tham zet an hmu bok si chu thi sen chu ke thi sen nge ni ti fin fi ani bok chumi omzia chu Tualthattu chuan ke thi tha hnu in ui chu ruma akal nan ti na ni theini ma se engwanga chu tianga ti chunge aniang le khriat lo Tualthattu chuan ke thi chau a be ani lova ui pani ni parle dakota te po man ro thu mun niarin mangin a be nge ya ke thi thian tale je fange te po in chunga lun ro chu mi khwal pon lam mi ni se in chunga lo om ui te chuan an lo po thler vek tur thu an soya investigator ta chuan ui te chu engwanga an vaya liam tur lo nge an ni ti an hre thiam mai bik lawani engwangin nge ate zo ke thi ui pani te chu na taka vuak an ni lain an zinga lian ber chu vuak ani ve lo chu mai ba ka ruma kal nan alo ni kher boxi ui lian ber hi ching nia thla pol an tiang chi khania jeff ui be kani investigator te chuan ui ke tin kara thi sen le an ka thi sen kai te chu ke thi be tu ti sen ani an ringa ma se forensic testing atang chuan chu adik lo ti an ron dem het le ta ani a chan chu ui tin kar le ka atanga ti sen an lak chu mi hring ti sen ni lavin aran thi sen ani tat mai atirin William berbandi ta chu hliam tur velo tura an ruat khania ma se human society te chuan hliam atur ve nge ni ti hriat nan atak sa hliam an mu chuaka Tualthattu ku torwanga hliamero ani lo thung bendita taksa chuan chhun po na hliam enge moza a oma chuan ui dang tenen khan anin sual ani ti alan terani ui panhi ten an ngau zum tak manga an se na wanga hliam chu a ni na lang ani chuan Tualthattu in an mani a vuak chor line Tualthattu jok chu beilet lavin mani le mani anin sual ti na ni theya ngoi rengin vuak an tuara an thidang zuita ani mel hle animal behavior listan chuan a chan chu a chiang hle maya beilet to lavin mel shia lo tan khatiang khopana sign uite khavuak thei an ni lavani misual tu emo chuan uite chu a mel thria thahle ti a chianga chu wangin poi khoi tu chu vuak an tor lai po a an beilet du lo tur tu emo ani angai ani evidence atangin he poi khoi na hi tu dang ni lavin mi pakhat chawin a thlen tir thei ti a chiang ta a prosecutor ta chuan har sana dang an nei le tatlat mai tong ve thei lo ui pa branded ta chuan eng thil chi nge thleng ti a soi thei si lawa
detective te chuan uluk le zuala nu chu chuin jeff asum din hmun takin an zir chiang le ta ani ama kumtlem liam ta khan jeff lo roi tu chuan jeff chu dollar sing thum sang thum vel aruk saka alo puwa jeff chuan poisa chu ape kirle mai ba ka cheng sing ni choibel arem tia ana tho mek town truck driver na chu lo tha em ani shan si lawa leiba arul angai buk nen chu atan chuan har sana lian takatling phani dollar sing ni hi mitam tak tan chuan be tham takania chuti line then khat tan chuan makta duai tam tak ani thungani chu mai ba ka police ta chuan jeff chuan dollar sing hi sang ko chu kethi life insurance policy ya hlok na tel tu tur ani ti an mu chuak boka a poisa i ru kha arul angai sia poisa rul ngai taring mai chu a kham ve hle te po ani thei lian tham tak nilo ma se anu pu insurance policy chu atan chuan amamo chana ni thei thlat mai sia engtin nge anei ti lamin kongro asuvak lawani ber evidence an zon nalama Tualthahna thlenni khan investigator te chuan jeff athom no hak lai lo lak sakna chang an hrehlauh mai chunga thom no an kol that zinga chuan ti sat ahmalama Tasmanian devil lem akut zungchal L shape ang dewa pharkak lai hi achuanga chumi hnoi chi achuan loser ti thumal ain chubok tin jeans ki korpol dum le pheikhok dum abuna blood spatter expert Stuart James chuan ngun taka ain fia ngel po in ti sar le pheikhokah chuan thi sen a hmuzo lawani ti chuan jeans ki kor chu mu mai nei hlau takin stereo microscope mangin bung tin mai chu amal malin ngun takin ahan en fia le ta thi sen laukai po ni se jeans rong pol thim lam ani wangin mu po har sange yang ma se alet somruk zetaliana ahan ti len chuan James chuan midlonga mu theilo po a mu theita James jeans ki kor velam mal chung lam sia chuan laza in kar thuk taka thi sen ni nge yalang hi amuta thi sen nge ni a hriat chu laza in ta kukal kara alo omani chu thi sen kai chong satlia mai ne lovin vuak wanga thi sen perzo ka tanga kai nge ani ti alantira chu thi sen chu man ro bilang chi manga vuak na wanga thi sen per landan pian mangle len lamte ne nai nang chi ani DNA testing antia chuan kethi limit sen nge ni ti finfia anita ani poi khoina hmuna khan vuak chor awanga thi sen per kha banga po mu ania jeff lema jeans ke kormal vela po mu ani bok chu chuan jeff lema nge chu avotu chuani ti a finfia ta soitowangin thi sen kha jeans ke korpon lang taka ni lavin lazain thua thip kara mu ania chu chuan thi sen khoi satli atanga kai ni lavin na taka thi sen peratang nge ya kai ani ti ati chiang ta a expert James chuan thil dang mu bel anei le ta cheu mai jeans ke kor ipte a chuan thil om a omem tin han zena bengbe king khathi amu chuak le ta chu bengbe chu ke thi lung hlu bengbe nen khan ai nang le ta chi mai jeff le makhan ke thi lung hlu bengbe bo thu police te alo hrilani kha tuna chuan Tualthahna man ro ti lo thil dang an mo zong chu investigator ta chuan an nei kim ta vekani ke thil le mi tha ani tanga thlanni na chuan na thok tu pakhat hian tang company te lua inchung farsiam train inchunga a han lona inchunga chuan motor ke her thlon na le vuak nge na na an man thin tayar iron hi an chara hetiang tayar iron ang chi hi town truck lian tak taka an mang thin ani he building hi jeff lema thona town yat te office building ani nge chu tayar iron chip lama chuan hexagonal shape ang tak hian akodeu pheta na ther thol le her nge na na man ani DNA test an han tia heng hun lai hian South Florida ru asur deuh chena wangle thlanni vel lai inchunga alo in phauto awangin tuina tleng fai zo to emo nin aima wanga boru khuwa chung evidence som theide chu achang vek to po ani theya chung te wang chuan DNA an hu chuak zo talawani mase ke thi taksa hliam nu ma ne nai nang tak mai pian mang dang lam bik tak nei ania wangin chu te yar iron chu evidence boi mo tak ani tel theya ti chuan chu hexagonal te yar iron chu ke thi hliam
thalak an kol that chunga chuan an han da thua a pian mang chu alo in mil thap mai ani chute iron ngei mang chuan ke thi kha vuak lumani ti a chiang ta Jeffrey lema chu man ni in first degree murder thu boy siam sakani ta ani prosecutor terin dan chuan Jeff Khan in chen adwa ke thi kha in chung khur en kol thiam lo mi ti in a thian te hnen a soi fo thin dik tak chuan ke thi aya Jeffan chung en kol a thiam zok na a om hau lo mai atrak chung la ni se ate nomlet ling zok hil si bol hlo chitin reng in a khata atrop em mai ne mani ni na lo ang pui na nung dera anu pui aya a cheng vong big na a om hau lo ani ke thi le Jeff ate hi kumni khat vel chu an lo sang ve to a anin soirem le hnu in Jeff hian ngai zong anei san cham chia ke thi chuan a pasal ri nom lo na chu haiderin ado ram thin ma se du da ne ro ani bi khau lo ke thi hi a khongai thlak le lingot mai a mai lot wangani te po kan ti theyang chu ma se achunga thil thleng te chuan rilruna takin asiam thinang ti ari nom hle ni Jeff hian a iru ka wangin aba dollar sing ni arul me kania ke thi nen lo in then ta se alei barul nan hian poisa anei tlem hle don ti na nia Jeff hian a thian pakhat ne na ka thil nei te ka chan don lo ke thi insurance policy hi ka top san mai don lovani aman min then ma in ka that mayang in thenai chuan ka that zok mai turani ti chuan insurance atangin hlokna ka til don ani ti in alo shil to nge ani ome prosecutor terin dan chuan ke thi life insurance atanga hlokna a hmutu te mangin Jeff chuan a bill nu thar ne nun thar din atuma Tualthahna thlen ni tlai lam khan Jeff chu a na tho na oma a bill nu kar po siam that angaya wangin an tawnia ta chuan a om ve bok a tho pui te soidan chuan a bill nu kar mangin tuial thei thun a tum thu soin tlai lam dari le chan ve le dar nga in kara chuan an chuak ta a evidence atanga lan danin in lama a hoa ke thi na thok bang lo ho tur chu alo hak taran mai ke thi lo thlen chuan tayar iron mang chuan a volum ta ni chutia vuk na lama thi sim per chu ajin sa akai ta ni in alanga uite chuan Jeff chu an be ngam lova ma se an sa hok le zau thau lu tuk chuan an ma ni zok chu an in sol ve ta ni in alang ui in sol thel nan ke thi uite chu a hem ta chora ti chuan a ui ben de ta chu pindan lama shoi sangin kongka a kharta ani in rokna thleng angalan tir tumin ke thi lunglu bing be chu ala a chung bing be singa pakha chu a hnu in a ki korip te ya an hmule ta si khani a Jeff chuan a korle pe khok chu a thlaka jeans ki kor ero a thlak lo jeans ki kor la zai karati sen omte kha a hmulo ani che kang chu tlaidar nga pel hnu hretin a thian nu li sai chuan a cell phone a aron bia chu ko chuan anin bulmaya om tawar chu manin a in soyangin a na thona hmuna om lo ti aron nem het ta ani lisai hian Tualthahna chungchanga chuan engemaw tal hriata nei nge ani ti fin fiana ero a om hau lo thung ti chuan James chu tawniat lama a let le a tuma nan mu chuak zo lawang ti ngai tu na nei ran chungin tayar iron chu in chunga avom kai ta a thani hnu in a tho pui pakhatin in chung farasiam thatna lama a han mu chuak le ta hlau si ke thi nu chuan Tualthahna kha Jeff Khan a ruam han lok vekani dollar sing hi sang ko wang main kan hena trangin a chung te le a thian te hena trangin ka fanu kha minlak bo sakani ti in aril runatna a soi chuak nge ni kumsang ni paruk September thla khan Jeffrey lema chu first degree murder thiam lo chan tirania parol tel lavadam chung lungin tang tura hremna pe kani ta a hremna puana ni la hian enge ngai to ti hriat theilavin adingoi ringot mai prosecutor chuan thu boi ngai to ni lai khan hne na kha kan changang ti kan ring sa a chan chu kan thil chhuina kha science in ngat ni lovin common sense in ngat ani wangani ti in a tira tang renga hne na an chan arin thu a soibok Jeff thil ti sol ma saber chu anu puya tha hnuwa a thom hno awaya a thlak lo khani panhina chuan tuye moin a mu chuak the ani ti ngai to ho lova aum na tur ni lova tayar iron a pai khani he khe chhuichhuahna bulber chu
thom no ha kha ni a detective te khan a thom no kha hlip turin lo ti se chuan thiam lo chan tir the ani hau lo wangle ti chuan je wa hi zalenin tuala la chai ngei bokang ole he khe sa hian uite hi an tangka yang reng hle maya jefa poi khoi tu ani ti an chui chhuah theina tur hian mi thiam te chuan an hliam tor dana tang te le poi khoina thlen la ya mit nge ya hmutu an lo ni awang te chuan eng tin tin emo he poi khoi dan hi an ma ni atang chuan an chuya khol cha rang sang mang te in tun lai thiam na thil changkang tak tak mang te a an be nuwa inga mo chen chu he thon thu hi ui te mang hian an thri chuak thei ni na lang bokani ole a to pa chuan poi khoi tu chuan a tuar ta a poisa wang mai maya mani nu puite he tianga that du le nu pui kop lai nei reng chunga ngai zong nei thin te hi a to pa chuan an nun hi atluang ngai lo fo thin hunenga mo chen chu hlim takin han mang ve thin ma sila a to pa boina le mang an na chiat rup na chuan alo muak le nge nge thin ti ati chiang hle ani